Chhungkaw Pakhat Richard le Donate hian fa pathum Jack Lucas le Tessa ten neya nikhat chu khopuya tanga munhlatak living spring an ti hmuna chuan vacation mang tura kalchua chuan tuma camping trip an nei chunga an mamo tur chi hrang te chu la khomin an fa te pathum po chuan an infiam na tur hman ruate po chu an lo la khom ve a hunenga mo chen mai angkal hnu chuan an campsite tur po chu an thleng towa Jack hian video camera kengin an chetlat na vel chu thla lo la kwal pa thina Richard atenu pa chuan an ei in tur chu an buat seya heti la hian an fa te pathum chuan baseball hi an lo khela Lucas hian baseball khel hi athiam lutuk lova hemi wang hian Jack chuan alo ni so thina athin rim chuan an baseball chu dila chuan a vom lut ta dei maya te sai ne na chun chhar tur chuan atia heti ball chhar tuma akal mek la hian Richard ate chuan zanre kila hun to thurun khilin ron lut khom to tur chuan an lo tia an thil ti eng kim mai chu Jack hian thla lo la kwal thina hetian chevel thla la kul la hian an pi hla deuh taka tanga tuimuni eng thil muni in alo en reng lai hi awa mutamaya Richard chuan mi bo tuimuni ani churingin chupa omna lampanga chuan akal ngal thuaya Richard ron le chuan afanu te sai omlawani ti chu aron hringala an boi ta chu chup maya chuta te sai mang ang taka auri chu hre in thomron chuan ania a hriat na lama chuan atlan zui ngala te sai hian dila liuka sa bol vom lukha chhar tumin dila hian alo vakala ma se tui chen thim lo wangin tuya chuan atla zui ta ni makdeu main te sai hi eng thilemni hian tui chung lama chuan apot lutlat ni chuna langa dila la chuan Richard chuan afanu te sai chu aron zong mumok silova amang angle hre ti lutuk chu atrap ringot maya heti lai hian dila tang hian eng thilemani thil nung danglam tak mai hi ron chuakin Richard chu aron pana hemin nu hian Richard po hi makdeu main aboral vele a asin chu he thil thlena tanga kumsum ni pangaliam nuwa aron in thlaka khang thil rak thlak tak mai apasal le afanu chunga thil thlenga wang khan rilru lama harsana lian tak nein damdoi a ipha hielanga ya Lucas po hian depression chu nei pha a pa ngai taka theinan depression damdoi chu a ngai pha boka te sei bo rela tang khan Lucas hian ngai la o thei tak lova te sei kha baseball chhar tura ati wanga borala ni wangin ain thiam thei mol lovani anun hre lutuk ti zia be sein me che pakhat Stephen ti nen chuan anin nei duna ani nen hian fanu pakhat joy in ti chu an nei duna van dui thlak deuh main Steffi hian apasal le fanu hi angai sak lutuk lova hemi wang hian Lucas le fanu chu anu donaite in lama chuan an cheng deuh ro ta Jack chi chu mi pa ngai tak chun ani to maya an chung ko en kol chung changa chuan mo phurna sang takani pha ta ni Jack hian movie theater na thok ve me ka anna te a tho zo nu chuan in lama ho in eitur te chu a hon ngal thina atuk lama chuan Jack hian school lama thok a thian thatak mai lisi hi awa muwa vice principal a akaisa na chu lompuinan an panian thalak dun chu frame sakin lisi chu presena lisi po hi alo lom thiam hle maya Jack hian thian thatak ang chawin en ma se lisi hi chuan chumi pi lampang deuh chuan Jack hi alo en ve thunga rumkhat chu Jack hian lisi chu an in lama le turina soma anu donai hian afanu boralta te sai birthday chu lomatuma kumsum ni pangaliam ta di to khan te sai chu dila khan atlania mase anu hian afanu chu thi ang chuan alangai phal lava kumtin a birthday ni alo her chua piangin a kumret birthday na chu alalom sak thina Lucas chuan chu ti nganu in a unau nu boral to birthday kumtin mai alom zia mai chu a hrethiam lo hle maya afanu joy birthday ngei po voikhat ma anla lom ngai lova hemi wang hian alung oi thei lova Lucas thin rim in sum zo lo chuan birthday cake chu a the chi a anu nen chuan nasa taka in hawin anu donai chuan Lucas te pa fa chu an inatanga chuak tur chuan atia atu zinga Lucas bedroom valut chuan damdoi alo ei the ngira wang chuan thil danglam tak mai hi awa muwa angai tu na chuan a hruai dik to lovani akut te chu zeithi in ama ruang te chu ba tapa hian awa muwa in hnuai lama tang chuan Jack hian silai puak dot thom hi hre in
man mo tak chuan atlan chawa bathroom chunga valu chuan a thil mu chuan a bara khai chiang khop mai a unau pa chu batapa hian thisen nen hian alo let noi maya bathroom dar thalanga hian next ti hi a thisen hian alo ziak boka arwang chu biakin lama lak ni in avuina hun chun manga avuina hun an manzo to hnu mitlem tela umlai chuan Lucas afanu joy chuan apa ruang chunga chuan thilrap omzet mai hi awa muwa atre chuk chiam mai ani heti biakin pona an chuan hu hian jekale joy chuan Lucas anupui Steffi chu anva muwa Steffi chu ambiel pathar nen hian anlo omduna Steffi chuan Jacobula chuan Lucas aborel na chu poyati thule joy chu tunari chuan lola ompui ri tur chuan atia inan ho nu chuan joy chu basement a hian chukthla in cement chuata kutpha hlimthla pathum lo om chu a khoi kuala Jeka chuan an no pan laya an unau thuma an ti ni thu chu alo hrila joy chuan an che vela chuan mu thei si lo eng thilimni om tlat ni chun a hria a Jacobula chuan ori danglam tak tak a hria thin lo te chu an zota joy hian tun hnai dewa hian ori danglam tak tak alo hre fo maya joy la chuan a thil hriat chu a hlawani ti a umdana tang chuan a chiang hle maya Jekala chuan a thil sui omzia chu makati in a hre thiam lo hle maya a hlawani ti hriat chuan joy chu an kwa ngal thuaya atuk lai lama chuan Jeka chuan museum lama hian anu u Idrisa hi awa muwa Idrisa chuan anu donai chu enge anti chuan alo zota Jeka chuan damdoi manga alanun ve ram thu lo hrilin masela kumtam tak chung a eito chung poin mason na ala omlo thu chuan hrila Idrisa chuan Jacobula chuan a unau nu donai chuan fapa a chan le chawaniya rilro lama harsan na ane zual tur thu te han hrilin Jeka chu anu lo dur ram tur chuan an tia Jeka anu lisile joy te chuan Lucas awap chu living spring adila khan vathe dar chun tuma amunan vathlen chuan makdeu main Lucas awap an ken chu alo bodei maya an keng nge ani ti an chiang sia mak chun titlang ani an thei top chuan an chevel chu an zongkwal ma sela mutur chu a om chung lova zanteron ni ta ka chuan Zoy le pi chu an ha damria Jekale lisi chuan motor vela chuan an la zongkwal thunga Zoy chuan api bula chuan helai hmuna hian ani tisai chu aboem ni ti chuan an zota dunai chuan chulai hmuna abo thu chu alo hrila Zoy chu tisai zon pui turati in midang te po hril lo chuan chulai hmuna tang chuan angkal dun tadai maya Jekate run le chuan anu te patni an omlawani ti an hriat chuan an hlau thong dun ngal hle maya Lisi bula chuan an motora silai kha vala tur chuan atia Lisi po chu manmo tak chuna kal ngala hetia silai Lisi na zon mek la hian thil nung danglam tak kha an motor lama chuan arung kal pheya Lisi chuan a hlau hle maya motor chunga chuan lutin ngoi ring chuan a biruwa engmo chen hnuwa chuan Jeka chuan anu leya lo let reng chu wa muwa Zoy omna an zola chuan eng thil mala chu a hrelawa Jeka chuan Zoy chu zong zelin churam hnuaya chuan kabin pakhat light lo chit na hi awa chuang chuak nol maya chuin chunga chuan han lutin arin angein Zoy chu alo oma chulai hmuna chuan nu palampang to nu pakhat hian alo ompuya he kabin chunga hian an no pan laya anin fianga thin baseball bat thi mu in Jeka chuan mak chu ati hle maya engtin nge he kabin chunga hian alo omde dan chu a hre thiam lovin thil dik lo eng thilemuni tak chu a omani ti chu a hre thiema Zoy bula chuan rang taka chulai hmuna tanga an chu adun chu angai tu chun hrila hetien tlan chiat lai hian thil nung danglam tak mai khan an kalna tur kong chu alo dang tlat maya Zoy chu manmo taka an motor omna lama tlan nga turati in chu thil chu lo dan chu tumdo na ni Jekale chu thil nung danglam tak chu anin sual du na chu thil nung danglam tak chuan Jeka chu ati hlum pan trep tia chuan Lisi chu ron thlengin asilai chuan arong ka pa hemin hnu hian damdoi in lampang chu manmo taka pan ngalin anu donai chuan han chek tira dehydration alo nei do ti mai lo chu na eng ma chu alo nei ran lova Jek hian anu u Idrisa kha wa mule in anu din mun chu a that lutuk lo thule eng thilemoni thil thalo chuan an chhungkaw chu tha mang vek tumin a zui zel ni a hriat thu te chu an hrila te saibo ra latang khan soifia hlei thelo eng thilemani chuan
an Chhungkaw chu a chen chil nia hriat thu te chu an hril fi a Idrisa hi supernatural lampang omring lo tu ania jeka thil soi po chu enga vak ma chuan angai sak lem lova hemizan hian jeka chuan thil poimo hai chuwa thei in beisein Lucas room chu aluta room chunga hian Lucas thil lo zia thil danglam tak tak te chu alo om treup maya heti lai hian Joy room lama tang chuan tre thom hi arun chuaka Joy chuan jeka bula chuan anu rong kal thule maksak taka arun om dan te tukvera tanga azuan chu dan te chu lo hrila Joy chuan anu chu lau hle ma se anu chunga chuan thil thalo taka thleng mayang ti hlawin jeka bula chuan atuk le lama anu wa mu sak tur chuan atiya jekan Steffi te chen na awathlen chuan Steffi chu khuma hian alo thia angai tha theilo chuan a thian nu lisi chu wa mu in Lucas thil ziak thil danglam tak tak te chu awa muwa chunga thil ziak te chu zia po hriat thiaman har hlum hle maya ma se thil chiang tak pakhat ero chu next ti hi alo leya he thil hi dar thalanga ji ang chi khani lisi chuan next chu German thumalani thule a zia chu engma ti na ani thu chu hrila a paper vel an entir le tur chu a thuziak zong chu alo bo vek to maya a ma khan thuziak danglam tak tak kha a treuh sia mak chu ati hle ni ngai thalo le makti tak chung chuan jeka chuan lisi chu a ho sana hetia jeka ho nu hian lisi chuan school hall waya hian a ma a alo mu to thil nung danglam tak kha awa mu leya ina wathlen chuan Joy bula chuan thutik lo chu hrilin anu chu a that thu chu hrila chumi nu chuan in hnuai lama chuan lutla in an handprint omna cement chuat chu lungral chuan an chu chia a chumi chunga chuan bum pakhat hi lo omin chuta chuan an no pan lai thalak te le a video thalak te chu alo oma hemizan hian lisi chu an chen in lama hian arun leng luta an video cassette lui to te chu jeka nen chuan an endu na heta hian jeka chuan lisina amu ve theisi lo thilmak tak mai hi muwa he video wa hian lisi chu thisen kai nuang mai hian lo oma ma se he thil lo lang hi lisi chuan amu ve thei hau lo thunga an Chhungkaw an mang thei tak nial dona hri in jeka chuan thil hriat chen le zual tumin living spring lampang chu pan le ngei chu tuma jeka chuan lisi bula chuan Joy le anu te lo enkol thatur chuan atia lisi chuan kal lo tur chuan ti lom ma se jeka chu motor chuan ain khal chuak zui ngala dil omna mun awathlen le chuan jeka chuan a camera ngai chi khan chulai mun vel chu thla chu la kol le a jeka chuan vision danglam tak mai hi nei te sai thi dan chung chang chu chiang tak hian a muwa he dil rang hian te sai chu alo manin alo ti hlum hi lo nia jeka vision a chuan te sai chu dila chun lo zuang kuala he dil hoi hian te sai chu ron manin arun nu ka amang ang authom chu anu le pa Richard le donai te chun ron ria in man mo tak chuan dil lampang chu an ron pan ngala ma se van doi thak deuh main Richard le donai te chuan an fanu chu an chan thei talovani beidong takin Richard chu tuya tang chu na ron chuaka donai chu mang ang le phili tak chuan dila chuan ala oma hetia dila umlai hian tui huai chuan donai chu ron possession vaw kama chuan aron chuaka baseball bet chula in apasal Richard chu avolum zui ta ni avizona thau chuan jeka chuan kabin chunga nu upalampang to kha alo muleya chunu chuan jeka bula chuan chulai mun veng tu ni thule thilnung danglam tak mai tui huai kha tuya chuan an sil nan thu te kha thilnung danglam tak kha a ming chu niksani thu te chulai dilbul naya umte tan chuan a hnok sak viau thina chumi wang chuan chu dila chuan an tan tir tak thu te chu alo hril fi a ma se van doi thlak deuh main kumsom ni panga lim ta khan jeka te Chhungkaw chu helai hmuna hian rong kalin he tui huai niksian te sai chu tuya kal tur chun alo thlema he hmun enkol tu Peter hian te sai chu kal lo tur chun atia ma se thil soi chu ngai poimo lovin tuya chuan alut lui ta ni khati te sai tuya tlak khan Richard le donai te chu tuya khan an ron zuang lut ngala khamini tang khan donai taksa chu he tui huai niksian ala lua zui tarengani achung ta thi dan zong le tui huai niksin anu possess dan te chu a hrechiam to boka manmu tak chuan in lampang chu apan zui ngala ina wathlen chuan basement lama chuan lut thlang halin anuin kumtam tak chung alo thu ruk to room pakhat hi a mu chuaka
chu room chunga chuan lutin an no pan laia an bungrua chi hrang te chu chulai hmuna chuan donai chuan alo da khom treuh maya chu rooma chuan donai po chu lo oma afanu te sai ming churun lam le in athini ti hi alapum thei lovani donai chuan jekabula chuan thuthin thong tak mai hi arun soi chuaka ama possess tu tui huai nix chuan anun na tan mi ti hluma mamo thule chumi tan chuan Lucas le Steffi ten anun nan chan to thule tuna chuan Joy hun ani to thu chu alo hrila ma se jeka chuan ama possess tu tharau sual chu beilet tur chuan alo tia donai po chuan a thei top chun beiletin jekabula chuan an chungkaw ven himadu thule thil engkim chingfel tur chuan living spring lama le ngai thu te chuta chuan ama nu na ngai chu lana ngai thu te chu hrila chulai hmuna chuan tui huai nix chu an tan tir to na hmuna chuan an tan tir non le thei don ani donai chuan jekabula chuan an chungkaw chunga thil thleng zonga chuan ngai dam chu dila jek chuan anu chan le zel chu a thei to lova kong danga om theiam ti chuan anu chuan rona ma se kong danga om tak lawa chuan anu thutluk na ang chuan angkal chu angai don ta ni jekalenu donai te chu in ngai tak chuan in ko in donai chuan jekabula chuan Joy chu thataka lo in kultura ti in living spring lampang chu an pan dum ta ni amunan wathlen chuan donai chuan afapan jeka chu atop nan an kwa le a ti chuan dil lampang chu apan ta ni jeka po chuan anu in dilapan lai chu hreom ti tak chuan alo thlir ve renga an chungkaw himna tan anu chuan anun na chu a hlan ta ni jeka lisile Joy te chuan restaurant pakhata hian thil hian eitlanga jeka po chuan Joy chi chu a chungkhat nei chuna ni towa an chungkaw sul hnu te kalsana mun hla taka pem pui chu ril rupa ma se Joy chuan lisitel lo chuan adu tlat lo wang chuan chulai hmuna chuan an la cheng le ri don ani